khuan hi chirban an in sakna tur an lakna hmun pui ania hi an in saklai kan bel chian tura chu ni uluk deuhin kan thlir chuak dawn nia ole tuntum video munom em kan thlir tura chuan vamur bu cheplai an in salai le an chet velna kan han thlir le dawn ania an tho rim zia te le an them thiam zia te hian imit ati tlai viu tura kan ngaia ke point munom ka ti em a ti chuan thala tur hian ka ve na sakhup maya in lo thlir chuak le anga comment section lama ingai mo zong thil hrang hrang te kha ilo soi ve le dawn nia an chet vel na le an omphung hian zirtir tam tak an nei ni te po in kan hre ve deuh ringot ani hi chirban an in sakna tur an lakna hmun pui ania khuan an thei to ka lian in an han chuk tang dawn ani an chuka an han thlo pui le vanga te khan an bua an in saklaya an bel dawn ani thir ngau maya hela hian an in saklai kan en chiang dawn ani chuan he video ran chok chu sak tur chu hian thorim ngai na sem em maya jing chhun tlaya chuwang chuan like le share te khan min lo puinga subscribe te nen te chuan heng vamur te chet dan hi a chan vo hrang hrang nein an khosa ti a chianga ti khan label tu ten an ron bel zo zo helper an ni mela khatiang anga helper ten an bel kha mystery thiam tak mai hian tuna kan hmu lai ang hian an bel thale a adu na hmuna helai chu an da na hi dik lo ani ti ni om takin uluk takin an chei mam ta ani ti hian a bel mal maya kan hmu ang hian nal takin a siama chuta chuanin a aya thiam zawk mystery chuan an ron verify le ta ni bel tikem a bel thaim ti in ani hi het mystery ber ni om tak ani chutiang chuan chan vo poimo tak nein ei enge ni he in ro pui tak hi an sadon ni te po in alanga an tho ho na te hi a tha em maya an hmu no mani an thok rimin tran ro langa izia hi an tha chiang em maya zel thel bik po om lovin an ta na him na tur an siam ani ti hria in rim takin an thoka te chuan in nuam tak an lo din ta ni hetiang anga felfai taka in real bol na ni chungleng sewa te thlamuang taka keini mihring te nena in hnenga lim taka nung ho tur hian kan hum hal tlat hi vapoimo te lul em wa thei kung khu ku an leilak na wam leilak na kha ani ta hei tuna chuan khu a ro chuan ka lei hnon sak ni ti hian an tan hun dang zon le kha bui thla ka wangin tui kan lei hnon sakanga chuan an lak chhun zom leang tui kan da saka bom le lei mai don ni an thlo pui le nalan bua an in saknan an bel le thena chu tiang chan tai ma takin in sa thena ni ti chuan he an in ro pui tak sak mek hi eng tiang a lian tur nge member eng zat chen na tur nge ti ero kan riat thiam pui he lova uluk takin thile ro pui awanga chhemai mai lo tura rin em main an chara an uluk em mai ni an in sakna hmun tur an in sakna hmun han en hian
amun po hi an thang uluk le ti hi a hriata sa le ral laka te tlan chiat ngai lo na tur hmun ke ni mihring tena a hetianga hmu nom ti taka kan lo thlir thei na tur hmun tha a hetianga an han thlang te hi an ngai tu na te hi a fing em mai ni ti hi a chianga an fin zia alang chiang em mai ni thil tu tak heng chungleng sava te le nungcha dum tak ta tan hian melma nilovin antana thian le humhim tu ni turin mi ngai tu na te lo siang la ipun ven soi chingla khovela kan cham chung rei lo te a hian limna in peton turin tran i han la te ang tin ngin na toite kan siam ve le du pa bokani te chuan an mistri thiam tak mai chuan a chung lam te a fel fai am tin bi chian nan neya pon lama ral veng tu rinom takin ralan lo kalem ti te lo veng boka tiang chuan rim tak le ha takin an han thoka uluk tak mai in an tha le zung an senga tiang anga thei patop chua tha thei ang ber tur le moi tak an chua thei na tur an tha le zung an lo sen na te hi ke ni mihring te hian dim doi taka kan lo en kol puya duat thiam taka kan lo thlir hi apoi mo em maya tuna an busak te hi a han en chian chuan a rem po hi an rem na la ni chu tiang ang chuan che mai lo turin thei patop chua tha in an han siam ani chuan rim takin an han thoka khuate lo tlai lam ta an thlan tla te po an hanin sil thlan dai in anin bual ve te po aniange nuam ti takin lim takin he tuya hian an hanin chia tiang chuan an hanin bual ve te po aniange chuan in bual fai nu chuan an han fuang ven vona an hanin chukhul mala an hanin thing hul vela in uluk takin nakin luka akhua alo thimanga mutte alo hunanga chuwang chuan ka bal lu tukange tini om takin an hanin thing faya an hanin chukmal maya tiang chuan in hun nuam tak kan mang ta ni ti chuan ni lenga arim taka an na tho voina tan cholsan alo hun don ta ti an tirnan kola ni a herliam don ta chu nitlatur chu an han thlir wang maya zantlai halo ni a ri arun bel halo unta an bua te kai turin an han hel tan ta sap maya ri anan tlak nge yem ti en chin nan te po aniang an han hel kwal vela thamuang taka zanmu ching tur bulum lo turin min lo tin santa mong tha tin kanin thla ta ani